Thununtu Bungkuana, Nu i, i nuam sam lo em ni? Nau ka pai tak hnu hian midangte tih danin Nu i hi min ti kher zel a, duh nu min ti duh tawh thak lo lehnghal. Pa a, ka kawng hi na deuh nih hi tiin ka tho chaih chaih a. A rawn meng rum ta lutuk chu a hlauhawm zawk hial mai. Mandy Lalnunkim, vawi engzah nge awm mai mai tura ka tih che? I che sual ang ka ti ni lawm ni? Engvanga thusawi hi zawm thei miah lo nge i nih? I awm awl ka duh vangin awmpui kan lak belh a, ti ngei lo chet ve sek reng, a rawn tih chuan ka en kar a. Min vin kher suh, ti let hlarin a hmaah chuan ka ding a. Ka dar a rawn sawi nawk pah chuan, Vin i duh loh chuan thu awi ve mai thin rawh. Ka hrilh tawh che, naupa i nih hi. Awm tura ka tih che chuan awm ve mai mai rawh, a tih chuan ka mittui a tling nghal pam mai. Ni dangah chuan min hau mah se tiang em em hian a awm ngai lo asin. Insut hraiin tlansan ka tum a, mahse ka naupai avangin ka tlan chak thei tawh si lo. Min man bet leh rang viau, Hei min en teh, i tap em ni? Dam dup a rawn tih chuan ka ta chhuak zual sauh. Min thlem chiah hian ka ta chhuak deuh deuh zel a, ka insut hlawp hlawp a. Ka mittui lah chuan min pui tha lutuk a rawn far zung zung mai. Kan inhauin kan invin khat a, tun hi vawikhat mi vinna leh hauhna a ni hial ang. Ka tihpalh tap tawh suh le, ka tihpalh a nih kha. Nangmah i intinang tih ka hlauh vang a nih kha. Tap lo teh, maw nu i? I tah hian thlem dan tur che ka hre thin lo. Tap tawh suh, ka vin tawh miah lo ang che tiin a awmah min kuah bet hlun a. A kawr nghawngah chuan ka ṭham nghal vak a, ka khawhar vangin tih tur ka zawng ve lawm, tinge min vin vak zel? Inchhuak bo vek a, awmpui te lah kawm an thei hek loh. Keimah in pindanah ka awm a, ka khua har ang tih pawh min ngaihtuah pui ve lo nih kha tiin ka tap nasa sauh a, a buai hmel tak zet. Duati tap tawh lo la, kan fate an hrilhai dawn a nia aw. An nu hi tap bengchheng an ti palh ang che a rawn tih chuan an ti bawk lo ka ti nghal hlur a. Chutah kan thusawi hria ni awm hrimin ka dul chu a rawn che awk a, ka rak nghal that mai kha kha ni mai. A nu tap an duh lo ve nih kha. Ti rawh le, lo mu leh la, kan va intifai lawk ang tiin khumah chuan min mut tir a. Ka samah chuan chulin ka chalah rawn fawp leh phawt a. Lo tap tawh suh aw ti chunga bathroom lama pan chu ka en ta reng a, a duh duh hunah hian a inla zei ziah mai. Bawihi tualthahna a thleng a, hun eng emaw ti chhung chu ka rawn haw kher lo maithei aw tiin U Remtluanga chuan ka samah a chul hauh hauh a. Tinge Mizoram pawh hi tualthahna i awm tak reng le? Ram ralmuang pawh ni tawh meuh lo nih hi. Sualna lah hi pung tual tual a. Keini ngei pawh hian kan hma hun kan hre si lo ka tih chuan ka biangah piai zauhin a nui suk a. I ti dik e, mahse ka fate nen hian tumahin an tihna cheu ka phal lo. Ka nuam bawk a, lo haw hram hram chu kan tum anga ka case hi buai hmel riau a, hun rei deuh pawh ngai maithei. Chhungkaw lam nen a ni nuaih si a, lo hlauthawng lo la. Naute an pian dawnah chuan ka awm ngei ngei ang tih ka tiam a che a tih chuan ka bu nghat a. Ni e, a hna nia ka dan thei ni lo, dan lah ka tum hek lo. A kuta thil tla tawh chu len ngei a tum thin a. Midang kut a dah mai mai ngai lo a ni tih ka hria. Fimkhur la aw, tualthattu hi chuan an himna tur a nih chuan tualthah belh leh mai pawn hreh si lo, fimkhur takin che la. A chhungte lungdang ngei theih nan i theihtawp i chhuah dawn nia tiin ka nuih sak a. Ka kawng a kuah chung chuan ka darah bei vang vang mai. I bulah ka awm tam hman lo hi ka inthiam lo tih hria tiraw? Hna dangte i lo thawk zawk ila hei ai hian i kiangah hun ka hmang tam thei tur. Police hna kher hi lo thlang lo ila chuan ka nupui leh fate hi ka kalsan mai mai hauh lo ang cheu tiin inthiam lo zet chuan a ti a. A sawi dik tho. A hna a buai chang chuan zanah pawh rawn haw loh chang a tam a. Zin chhuah chang la ngah. Amah mai ni lo, a naute ho pawh ni tho tih ka hria. Mahse lungawi lohna ka nei lo, a hunawl neih chhunah a chhungte tan theihtawp a chhuah zia hmutu leh tawngtu ka nia. Ka pasal leh a tuina chu nupui ka nihna ang ngeiin ka tawiawm tur a ni bawk. A hna a khir deuh hi chuan station lama riak mai zel a, mahse ka khua har vawng vawng zel. Inchhungah chuan muang changin ka lut chhat chhat a. Ka nu chuan min lo be nghal bawrh bawrh mai. Ka pi thi a chin hi ani pawhin min huatna aiin min duhsakna a ti lang tam a, kei pawhin huatna ka nei tawh hek lo. Buaia chu a va chhuak hma ve a tih chuan ka hawi zawk a, nia, a hna khirh leh deuh a, mitthi chhungte be tawh a ni mahna, a riah chhuah tur thu min hrilh a, a lo haw kha deuh maithei. Tualthahna a thleng leh ni awm e ka tih chuan a lo chet hlak a. Kan ram ngei pawh hi van rapthlak ta em? Nitin deuh thaw mai hian tual thahna leh inrawkna thil chi hrang hrang hi a thleng ta zut a nih ber hi. Keini pawh i fimkhur ila tha hma hun hi kan hre si lo. Kan ram ngei pawh hian thlamuanna min pe ta meuh lo chu ni hi tih chuan ka pawm zawng tak a ni. Engpawh ni se i nau nei a hnai tawh nen indim rawh aw, a vawikhatna phei chu hreawm ve duh nia. Nang phei chu in enkawl uluk zual i ngai, inchhung chet te i tih ve tum hauh suh. Indim hle rawh tiin ka kut chu a hum a, ka lo bu nghat nghat ringawt. Dik tak chuan ka pi thihna avang hian kan chhungkua hi kan ngui ka ti lo thei lo. A thih dan kha tha nih kan ring tlat bawk nen. Chu chuan rilruak kam a ni ber mai, tunah lah U Remtluanga buaina dangin a tlak buak ve reng bawk si. Unau dangte hi nei se zia awm ve deuh tur a nia. Amah in inchhung a enkawl a, a hna nen ka khawngaih thin a ni. Kei lah naupang te atanga fahrah awmna awm ka ni bawk nen chhungte belh tur ka nei hauh si lo. Ka dawr pawh ka thiannu kutah ka dah ta rih kha nia, sum lut erawh nitin an rawn thawnin an report ziah thin a. Mi rinawm tak vek kan chhawr thei a, ka lawm viau bawk. Tun ang laiah lep ruk hmang an tam tawh tehlul nen ka pum a nawm loh vang chuan ka nu chu hrilhin mu zal turin inhnuai ka pindan thin zawk chu ka pan a. Zan a nih loh chuan inchungah ka mu ngai lo, a chhan pawh ka tan kal mai harh tawh vang a ni pakhat. U Remtluanga pawhin inhnuai a mut rih mai ti mah se ka duh bik lo. Pindan sawn kha ka duh lo a ni ber mai, ka pum nuam lo lutuk chu chulin khumah chuan ka mu thla a, ka nau neih thla a ni tawh bawk nen a na ve deuh reng ta mai. Nili a liam tawh a, U Remtluanga lah inrawn haw tih a nei lo bawk si nen ka ngai tawh viau a ni. Ka kap lam lum pup ka hriat rualin ka nu chu ka au chul a, Ehe, i tui bawm a ke anih hi, Ramte, driver kha va hrilh vat teh. Mandy hi lo pawm chhuak rawh se. Buai lah a la rawn haw bawk si lo, tiin amah chuan tih tur chu a sawi zung zung a, ka pum na lutuk chu ka inpet fan fan a. Hetiang em em a nat hi ka ring pha lo, a na tih piah lam a ni. Kan driver chuan min rawn pawm chhuak a, U Remtluang awm se chuan hei ai hian ka hlauthawng lo deuh tur a nia. Bawiha ka phone tawh a, ani pawh lo thleng vat ang, Civil Hospital lam pan phut mai ang u tiin car chuan an rawn lut ve hlawm a, ka nu kut chu hmerin ka rum chhuak leh thin. Ṭah chhuak hle mah se ka tuar hram hram a ni ber. Damdawiin kan thlen rual chuan min lo buaipui vat a, Nu i, ka lo thleng tawh nia aw, hlauthawng miah suh, i ṭha leh vat ang. Kan naute kha ngaihtuah la tuar hram hram rawh aw tiin U Remtluanga chuan ka kut chu a rawn hmer vawng vawng a, a na takzet tih bak ka sawi thei lo. Nau neihna room ah chuan min nawr lut a, min buaipui nghal mawlh mawlh a. U Remtluanga te rawn rawn lut ve thei lo bawk nen pawn lam atanga min au ri chu ka hre pha tho a, ka thla muang huai mai. Le san pe tawh rawh le an tih chuan ka theih tawpin ka sang vak a, an na lutuk chu ka thlan te tla bawrh bawrh thei. Ka thi mai dawn ten ka hria, rei fe hnuah naute tap ri ka hria a, mahse pahnih an la ngai tih ka hriat chuan ka huphurh takzet. Mahse ka fate tan ka tawrh tang tang a ngai ni. Darkar engmaw zat a liam hnuah chuan ka fate pathum chu ka nei fel ta. Ka chau lutuk chu engmah hre tawh lo chuan ka awm zui a. Ka harh leh chuan phe ruai hian U Remtluang ang deuh ka hmu a. Ka che nghal sat sat a. Nu i, i lo harh ta maw? tiin ka chalah chuan a rawn fawp zauh a. Ka chhuang lutuk che tiin ka biangah chuan duat tih hriat tak hian a rawn chul a. Kan naute ten tha em ka tih chuan a nui suk a. A hmel atang chuan thil tha lo a thleng lo tih ka hrethiam nghal. Chu chuan min ti thaw veng huai bawk. Ka sir chu melhin a mit a san zeuh a. Mipa an ni e, kan khawvel te chu an te tak zet, mahse an duhawm lutuk tiin a nui hak a. Ka piah bawm a, kan fate mu chu ka en ve nghal vat. Ka mittui chu a rawn tling pam a. Lalpa chuan ka dilna te a chhang a ni, ka fate chu hrisel takin an piang tih ka hre thei. I hmu duh em a tih chuan ka bu nghat a. Ka nau neihna hliam nen ka che thei meuh lo. Kan fate chu va laiin a rawn pawm phei a, ka bulah chuan a rawn la hnai a, pakhat chu ka lo pawm vak. An la teh bawk a, pahnih chu amahin a pawm pawhin a kutah chuan an leng tawk viau mai. Doctor rawn lut chuan min check mawlh mawlh a, hlauhthawn tur awm lo e. Naute dinhmun pawh tha nia, phir si. Upan ngai miah lo hi mak zawk, kan vawikhat hriatna a ni. Pahnih nei pawh kan buaipui fe thin a nia tiin a sawi mawlh mawlh a. Nui sakin ka fate chu ka en ngawih ngawih ringawt. I hliam hi naktukah kan en leng a, thla khat chhung chu indim hle ang che an tih chuan ka bu nghat nghat a. Ka fapa te chuan biangah chuan chulin ka nui leh hak a, an te bawk si. An hmelthain an duam tak zet a ni tiin ka phun sep a. An nu ang chiah chak an ni, ka lawm e, ka fate nen hian ka thlah thlam ngai lo ang cheu, ka hmangaih cheu tiin a kut lehlam lehlama a fate mu chu melh vawng vawng a. A mitah chuan a hlim zia lang a, a fate chuan a khawvelah hmun an luah ve mek tih ka hmu thei. Mandy lo harh tawh ni maw, inah ka va haw lawk a, khawimaw pakhat chu ka lo pawm ange, an duam zia hi Bawiha pan chhun tak zet a tih chuan ka lo bu nghat nghat a. Ka pu thlalak ka hmu tawh a, an chhun chiang alawm. An hming Sala nu ka tih chuan min rawn en vat a, mahse a rawn tih chuan muang changin ka thu chhuak a. Nu leh pa ka nei lo a, nang hi kan neih chhun i ni tawh a, i hming sak ngei kan duh. Keini chuan midang kan nei leh thei te nih chuan kan la sa leh thei lawm ka tih chuan U Remtluanga chuan ngaihsan hmel zet hian min en a. A nu ka ngaih pawimawh thiamnaah chuan a lawm tih ka hai lo. Naktukah ka lo ngaihtuah phawt anga kan la sawi leh zawk dawn nia. Hnute pek an ngai tawh nih hi tiin ka fate chu ka bulah rawn dah a. Ka hnute chauhin a daih dawn lo vangin siam chawp pek an ngai dawn tih ka hai lo. Mahse ka hnute tui hi a tam thei ang ber hne thei se tih hi ka duhthusam a ni. Hnute an hnek zawh chuan an muhil leh vek a, ka nu a haw bawk nen U Remtluanga nen chuan kan fate chu kan thlir reng a. Mi fate chu ka en liam mai thin a, mahse pa ka han nih chiah hian engkim ka hrethiam thar a ni. Ka dinhmun nen ka fate ka hmuh hian keimahah tumruhna thar a rawn piang a ni. Heng naute duhawm takte min hrinsak avang hian ka lawm e tiin ka chalah chuan a rawn fawp zauh a. Kan Pathian hian min lo ngaithla reng a nih hi, a ngawi reng emaw kan tih lai hian A hun takah rawn che thin si. A hnenah lawmthu sawi mawlh mawlh kan ba ni. Kan fate rawn than len zel nan pawh ni se. Ka nu leh pa khan ka pianhlim khan tuna kan ngaihtuah nang hian nei pha ve lo ni ngei ang. Min kalsan si a. Tunah hian hmu ila he zawhna hi ka zawt duh ni. Ka pianhlim khan tlem talin an thinlungah hmun ka luah ve miah lo em ni tih hi. Kei chuan ka fate hi ka theihna zawng zawngin ka enkawl dawn a ni tiin ka phun chhuak sap a. Engtin pawn awm la ka hmangaih reng tho che, i nu leh pa i mamawh lo. Heng mi pathum te nu leh pa hi kan ni ang a, kan hmaina zawng zawngin kan enkawl ang a, keiin nang ka enkawl bawk ang che. Keimah min rinchhan la ka nun a rawn tir lut tu che te hi kei chuan lawmthu hrilh ka duh zawk. Duh lo a kalsan tu che te hian ka tan lunghlu tha ber an rawn tir miau che a, ka hmangaih che englai pawhin min nei tih hi theihnghilh ngai suh. Mi ten duh lo che pawh ni se kei chuan ka duh reng fo ang che, a tih chuan a awmah chuan ka bei a. Ani ka tawng hi ka van nei a ni. Khawvela pasal tha ber a ni ngei ang. Ni e, tunah chuan lungngaih hun a ni tawh lo va, heng mipa naupang duam tak tak te nu hi ka ni tawh miau a ni. Kan fate pathum chuan piin an hming tur saiin in lamah kan hawng tawh a. A piang hmasa ber chu Vannunhlua tih saiin pahnihte erawh Eddie Zonuntluanga leh Danis, Hmingsangkima a sa thung a. U Remtluanga nen chuan an inchuh hi ni ber, nute pekah chauh loh chuan ka pawm ve vak lo. An pa fali in an inawm a, a changin hna thulh thakin inah a awm thin. Ka nu chuan naupang a ngainat ngai loh nen. A ni fate tangial pawh awm tha peih lo a nih kha, pa nih ve meuh chuan a danglam ta hle mai, tiin a fapa te pathum awma phur zeta che tur tur chu a en reng a. Vawikhat chu ka hau hrep a, a la ti tau leh nghal. A fate hre hrang lo chu theihnghilh loh nan a inang lo zawng vekin a lo mut tir a. Ka hauh lai laiin an hmel a inang lutuk a, chuvang alawm a rawn ti ve nung nung a. Mahse, ama fate ngei hre hrang lo khan min ti lawm lo bawk nen, ka mi hnu tang kha chuan a hre hrang ve tain ka hria. A piang hmasa ber hlu hluah hi chum ber a, Eddie hi a hmel a dang hret a, a piang hnuhnung ber Danis a thung chu te ber thung. Mahse phir an ni miau a, nu leh pa tan bak loh chuan hriat than an har viau thung. Kan thenawm khawveng te leh midang te pawhin an lawmin an thawmhnaw an dawng nghal zut a, an len deuh hun a hak tur thlengin an dawng nasa. Lo hnial thin mai la, phirah rau rau pawh pathum chuan vangin an lawm zual tih a hriat, an rawn ti lui zel tho chu nih hi. Hnialenah pawh kan en duh ta lo a, min duhsakna chuan min ti lawm letling zawk. Pindan ka luh a, a fate pathum hnute buai zeta lo petu chu ka nuih hak. Eddie chu pawmsakin ka hnute chu ka pe a, ani in pahnihte hnute burin a pe thung. An changkang sawt hle mai ti supin min rawn en a. An chhun che nih hi ka nuin a sawi lawm. An hmel te hi an ang vek che. Ka lawm lo lek lek, mahse dam taka an awm thei hi ka lawm em em thung. Lalpa hi tha a ni ka ti leh a. Ni e, ka sawi fo lo thei lo, hetiang zawng zawng malsawmna min petu hi engtin nge ka sawi loh teh lul ang ni? Danisa hi I hnute tui khan chawm zawk la tha lo maw? A te deuh bawk sia a tih chuan ka en kar. I ti dik ang, kan duat deuh bik a ngai nih hi, han lei kang deuh se. Enge an an zel dawn ni? An mut takah chuan an bawmah chuan dahin kan en dun a. Ka fate ka hmuh piang hian ka chak thar leh thin. Bawihi, ka pi kha la dam se va hlim dawn em? tiin min kuah a. Rilru na tih hriat tak hian a fate chu en vang vang bawk. Ka pi a rawn sawi leh takah chuan keipawh ka rilru nain ka thin a rim thar bawk. A accident na laiah cctv awm lo a, accident pangngai angin sawi mahse mi thenkhat sawi dan nen a inang lo viau. Sului an ang tlat a ni, mahse motor number an lo chhinchhiah tlat lo. Ka pi chuan van atangin i pu nen an lo thlir reng dawn alawm. Hlim takin an tute hi an lo ve ngei ka ring a ni. Nang pawh chak takin awm la, kan fate hian an la mamawh dawn chauh che a nia. An pi leh pu chuan theihnghilh ngai hauh lo ang. An hriat reng theih nan kan siam dawn alawm ka tih chuan a rawn nui suk a. Ka biangah chuan a rawn fawp nghal nawk nawk bawk. Ka van duh tak che, ka nupui thusawi tha thei lutuk hi ṭham nawk nawk mai che ka duh a rawn tih chuan ka nui hak a. I mak e, min sawi sa ziah zel suh, ka chau a nia, chaw ei la mu vat ang. Kan fate avang hian zan kan mu tlem si tiin inhnuai lamah chuan kan chhuk a. Ka sawi angin hluhluah te unau an awm chinah hian zan kan mu tlem thei viau. Zan tan ching thar bawk nen kan inthawh chhuak hi ni ringawt. Nu, chaw i tawng u hmiang. Remi, chaw i siam ang u, Bawihte te mutthilh lai hian tiin ka che nghal sawk sawk a. Mandy, nau awmpui tur che kan la mai dawn em ni? Ka nuin a rawn tih chuan U Remtluanga chuan a lo pawmpui hmel viau. Ni lo e, keimah ngeiin awm ka duh. Hah dawn mai la, a pawi ka ti lo. Ka fate keimah enkawlna hnuaiah ngei thang lian sela ka duh ni ka tih chuan U Remtluanga chuan min en vung vung a. Ka sawi hi ka duh ang chiah ni, mi tam tak chuan kan fate nau awmtu lahin kan kalsan mai zel a. An tha lo ka tihna ni loin mahni fate nih lohna ah tih loh tam tak an nei thin. Nu, U Remtluanga'n min ngaihtuah vang tih ka hria mahse ka fate keimah ngeiin enkawl a, ka nu leh pa min pek loh zawng zawng kha pek ka duh ni. Nau awmtu lai la, ka zangkai phah ngei dawn tih ka hria. Mahse fahrah ka nih lai khan nu leh pa ngeiin an enkawl nih that bik zia ka hria sin. Ka fate hi engkim zirtir a, an nu thil tawn ang kha tawng lo se ka duh. Ngaihsak lo min tih ka duh hek lo. Ka thei em em ang ka tih takah chuan an pawm ta niang. Ni e, naupang te chu an tet te atanga kaihhruai ngai an ni. U Remtluanga chuan ka kut a rawn hmer vang vang a, I ngaihdan chu tha lawm, vawiin chu hna ka va kal tawh nge? Tualthahna kha hmuar kan bawk fel dawn tawh a, a hma theng ber a lo haw ka tum ang tiin ka kutah chuan a rawn fawp zauh a, ka bu nghat bawk. Chawikham chuan insiampui leh te te in pawn thleng ka thlah a, a tlan liam hnu chuan inchhungah ka lut ve chauh bawk. Ka nu pawh office lamah kal leh dawn a nih hmel. Ka fate chu enin ka chul a, Nu, pa, in hmel vawi khat tal hmu thei ila. In duh lo a in kalsan in fanu hian engtiang chiahin nge dam khaw chhuak tura beih? Hetiang dinhmun a thlen theih tih hi hria ula ka duh ni. Intute i hmu ve ula in rilru a la ngai reng angem? Tinge min enkawl zuam si lo min pai tura in inhuam si? Intute i en teh u, pi leh pu pawh nei loin an awm mek asin, tiin ka phun sep sep a. Ka fate pathum tui taka an mu ka hmuh chuan ka ṭah nuih hak. Damte in lo thang zel ula, i pa nena min enkawl thei turin mi ropui tak rawn ni ang cheu aw. Sual kawng in zawh loh nan siamtute hnenah ka dil fo ang tiin ka phun mawlh mawlh a. Eddie a rawn meng a, ka pawm nghal vat. A unaute pahnih ai a harh vanga a buaithlak thin. In awi hliau hliauin a muhil leh duh mai lo leh nghal. A rawn nui a, lawm pawh la hre tawp si lo. A kut te tak te chu a awmah a dah kek bawk a, ka fate aia duhawm tih hi ka nei ngai lo vang. Nu i, tia ka biang nul dan dan tu chu tunge nih ka chiang viau. I chau viau a ni maw? a tih leh sup hnu a reh zui leh vang vang a, ka meng zui thei thlawt lo. Zan, ka mu tha thin lo bawk nen ka chau ve takzet. Ka harh leh chuan amah pawh chu khumah lo mu in min kuah hlun a. Kan fate pathum chu ka vei lamah chuan an mu dal bawk. A lamah chuan inherin ka kuah thak a, a biang leh ka khabe hmul to tan siar siar chu khawih sakin keimah te chuan ka nui ver ver ringawt. Mi thenkhat nupa inthen emaw in uire san emaw ka ngaihtuah chang hian mak ka ti thin. Ka pasal lakah hian kei chuan lawm lohna tur leh duh lohna tur ka hmu lo a, a engkim hi famkim ni mai hian ka hria. A ni tel hian ka thlahlel tulh tulh zawk a ni. Nupa kan nih dawn hian mahni in en fei la kan duh tak tak em? Kan hmangaih em tih te inzawt hmasa ila. Chu chuan inthenna tur tam tak hi tih bo ngei ka ring. Chung thil ngaihtuah neuh neuh pa hmel ka thlir reng lai chuan a rawn meng thut a, ka mitah chuan a mitmu uk kharh chuan a en reng bawk, ka lai leh ringawt tawh nia. Hei chen cheng dun tawh mai la, min en reng ang hi chuan ka lai ziah zel. Hnuai lam chu hawiin ka kun daih a, ka kawng a rawn manin a lamah min pawt hnai nghal salh bawk. I lai leh tawh elaw, Bawihi, min en let ve thin la, a tih chuan a awmah chuan ka sih sak a. Ka duh lo, i zahawm thei ropui si, ka tih chuan a rawn nui hawk hawk mai. Thawm dim rawh an harh ange, a let ding zawnga i lo mut tir lo chu lawmawm ka tih chuan ngeiawm min tih hmel lutuk hian min en a. An inang lutuk hi an pa mahni la ka buai thin. Mahse ka hmangaih dan a inang vek, an kut te tak te ina ka kut an vawn hian ka thinlungah hian thu tam tak a rawn lut thin. Ti supin ka hmuiah chuan a rawn fawp zauh a, zanriah kan lei miah lo nia ka lo tih chuan ham buai buai hian ka chungah a rawn bawk nghal thur a. Phawk zet hian ka lo en nghal kawk chu min nuih vur vurin mit a siai suk a. Kan fate an har ange aw ka tih takah chuan min pawmin sofa lam chu min panpui a. He pai chu hnial theih thlawt loh. Tihian an harh lo ang tiin a thawmhnaw chu a phelh nghal mawlh mawlh a. In hnuai lama kan chhuk thlak lai chuan a nui vur vur reng a, enge hriat leh pek ni. A bulah chuan ngawi renga kalin ka en reng ringawt. Bawiai va nui nasa vur vur ve, enge thleng a? Khatiang a mi a ang mai a nuih ni, ka nuin min lo hmuh rual chuan a rawn ti a. Kei pawhin ka zawh tum tak a ni. Mahriak te a tu hriatpui loh hlimna nun ka hmang ve nih hi ka nu tiin chawi siam tur chuan a ti nghal a, ka lo sik vak. Khatiang a chhan chi pawh nia mi hepa hi chu aw a hahthlak thin. Chaw kan ei lai chuan dawhkan hnuaiah ka ke a rawn tlawh zauh zauh a, vawiin hi a rawn aa haw vekin ka hria. Rum zeta ka en laiin min en let duh der bawk si lo. Chawikham rual chuan kan fate ka ngaihtuah nen amah ka ngei hrim hrim chuan chhuan lam siamin inchungah ka chhohsan a, an harh ka rin tawh nen tui tak hian khumah chuan an lo la mu dal a, nuih sakin an chalah chuan ka fawp dan dan mai. Nu ka ni ta mai hi mak ka ti thin. Ka puitlin hun tur ngaihtuah a, chhungkua ka din ve tur anga ka ngaihtuah lai hun te kha an la rei lo riauin ka hria. Nu i lo kal teh maw? A rawn tih chuan hre lo ang hmak chuan ka tih ngai chu ka ti malh malh a. Vat lo kal vat teh a rawn tih leh takah chuan muang changin ka pan a, Kha leh i ta tur a nih hi tiin bawm min pe a. Mak ti zetin ka la a, ka hna ka kai sang leh a a tih chuan lawm zet hian ka kuah nghal chawt a. Ka lawmpui lutuk che, i lo haw tirh ka lo mu chu ka inthiam lo hle mai ka tih chuan ka biangah piai zauh a, a pawi lo, kan fate vang ai hahzia ka hria lawm, thil pek tha deuh ka dawng ve tho a a tih chuan lai zet hian a awmah chuan ka chum nghal dat dat a, a mal chunga min pawh thut takah chuan a darah ka bei nghal hle hle bawk. Tunah chuan ka pi tan ka theih tawp ka chhuah ngai dawn i, ka tan kawng a awlsam sawt bawk ang a tih chuan ka bu nghat nghat a. A thil min pek ka hawn rual chuan ka nui nghal ver ver a, mut kawr a hak nawm hmel zet bakah ka ngainat em em kawr fual chu a lo awm khiau a, kekawr aima ka hak tam avang hian a lo hre reng ni ngei tur a ni. Ka lawm e, ka hmangaih che tiin a biangah chuan ka fawp zauh a, i duh zawng ka hre reng alawm, sawi ngai lo mah la. Heng hi chu i la dawng fo ang. Inah hian awma kan fate lo piang leh zel turte nen ka theih tawpin ka enkawl ang che. Ka nupui leh fate rual awh hlauin a lawm theih tawpa hna ka thawh tiin ka biangah chuan a rawn piai leh nawk nawk a. Nupui ka neih hun tur leh fate ka nei ve ngai nih chuan nun nuam tak an neih ka duh avangin nasa takin ka bei a. Tunah chuan chu ka thil tum chu ka ti thei chho mek a ni. Nangin hlen thei turin min pui bawk a. A sawi zawh rual chuan ka hmuiah a rawn fawp vang vang a, kan fate rawn tap avang chuan kan inthlah nghal zawk mai. Pan hnaiin Danis a tap chu ka pum vat a, a diaper chu ka en nghal vat, thlak a ngai tih ka hriat avang chuan U Remtluanga chu ka inpuih tir a, ka thlak zawh chuan a tap chu a bang nghal hmak bawk. Kan nupa inkar hian kan fate hma hun leh nun dan tur tam tak a hril tih ka hria a, chuvang chuan theihtawp chuin ka pasal leh ka fate hi ka enkawl ang a, An hmuh laiin hauh mai mai lah ka duh dawn hek lo. Nupa inhau nasa chuan an fate nun an nghawng tel tih ka hre chiang em a. Nu i, ka pi thahna inhnam hnawih te ka hre tawh. Chuvang chuan hun eng emaw ti chhung chu ka rawn haw khat deuh rih ang. Lo thinrim suh aw. Zanah ka rawn haw pawhin a tlai deuh a ngai dawn a, in bula riak tur chuan ka lo haw ngei ngei ang titu ka pasal chu ka en ha a. Kan fate thla ngana an hmang ve tawh a, a riak chhuak ngai lo tluk a ni. Enkawl an harsa lutuk lo nen keimah enkawl hrehna ka nei lo a, mahse amah ka hmu kha tur anga ka ngaihtuah chuan min ti hup hur a ni. Ka awmdan chu hrethiam a ni ngei ang, min rawn hnain a awmah chuan min kuah bet a. Zanah ka lo haw thin dawn alawm, in hi lo chhuahsan miah suh aw. Thil tha lo inchunga thlen ka duh lo nia. Chuvang chuan kan fate nen hian lo vak chhuak suam cheu. Ka naute a kha tawkin ka rawn tir thin ang a tih chuan ka bu nghat a. Ni e, ka pi kan chan atang khan a fimkhur zual a, tunah kan fate an piang ve leh ta bawk nen a rilru hah ve hle ang tih ka ring. Zanah tal chuan lo haw ziah rawh aw, chuan fimkhur hle bawk la, i fate i ngaihtuah lai tel lo chuan ka enkawl thei dawn miah lo ania, kan neih chhun i ni tih theihnghilh miah suang che. Misual te chuan phu tawk hremna pe ngei ang che tiin a hmuiah chuan ka fawp zauh a. Nui suk hian min kuah leh hlu hlu mai. Tho chhuakin a thawmhnaw chu ka siam sak mawlh mawlh a. Ani erawhin kan fate chu lo buaipui thung. A hna khawih chuan a intihfai hman leh vek ka ring lo a. A hna kher chuan a chinfel hma chu engmah a tihsan mai mai ngai si lo. Inhnuaiah chuan kan fate pawm chung chuan kan chhuk a. Ani in pahnih pawmin keiin a naupang ber Danisa chu ka pawm ve bawk a, ka nu pawh chuan a lo fuih mawlh mawlh mai. Pawnah chuan chhuakin ka nu chuan nau chu min pawmpui ve a, keiin Eddie-a leh Hluhluak chu ka pawm ve ta bawk. A bolero a luh rual chuan rawn dak lehin ka biangah chuan a rawn piai zauh a, Zanah min lo nghak suh aw, kan fate hi a pi nen hian tha takin in lo enkawl dawn nia tih chuan ka bu nghat nghat a. Fimkhur rawh aw, misual chuan an him theih nan mi than hreh si lo. Fimkhur takin che la i ngaihtuahna kha dah fim reng ang che. Zanah i lo haw loh pawhin tlem tal mu ngei ngei ang che tiin ka en ve kar a. A fate chu melh leh vang vangin a tlan chhuak zui ta thuai a. Lut ang u, ka nu thihna chhan dik tak chu kan hriat ngei ka beisei. Ka nuin a tih chuan kei pawh ka ngaihdan chi a ni. Chhun lamah U Dika leh bialnu pawh an rawn leng a, kan fate chu pakhat ve ve pawmin anmahni zawk chu an nui awr awr reng a. An inhmeh in inkawp tur tak an niin ka hria, min duh tih min hrilh hnuah ka hnar atang kha chuan tlemin min hlat ve deuh a, mahse tha zawk. Keiin u Remtluanga ka hmangaih a, khatiang chunga ka kawp a nih chuan kan hlim dawn lo ve ve. Tunah kawppui tha tak a tawng hi ka lawmpui lo thei lo. A bialnu lah felin kei pawh min nel em em bawk si a. Ka dawr hawn ve pawh ka enkawl hman lo nen midang kutah ka dah ta tawp kha nia, hlawkna erawh ka tel ve reng thung. Nileng chuan min awmpui ve a, inkawm khawmin kan nui leh dar dar thin. Dam a awm chuan kum tawp lam hian inneih ve kan tum a, Mandy nangmah vang liau liau a ni. Nangin min sawipui loh chuan hepa hian min hnaih a tum der si lo a. Tunah chuan min pawm ve ta a nih hi, sang sangin a rawn tih chuan ka lo nuih var var a, bialnu a thlak ve zut a. Mahse tunah chuan a duhthusam a tawng tain ka hria, chu chuan min ti lawm bawk. Pazoa kan chungah hetiang ni mahse u dika erawh kan tan a tha tawp khawk thung. Kan pa buai deuh thu ka sawi chuan min zawt nghal zat a. A hna lam a nih thu bakin ka chhang lem lo. A chhan chu tute chiah nge ni tih a la chiang miau si lo a. An haw hnu lawkah ka nu pawh rawn haw a, ani pawh a hna chawlh a tum nen a buai ve thei viau a ni. Awmpuite pahnih eirawng bawlin an buai mawp mawp thung. Zan lamah chuan kan fate pathum chu Hnute ka pek zawhah ka mut tir a, tukverhah chuan dak chhuakin van lam chu ka thlir vang vang a, ka ngai nghal veng veng mai. Buai reng lo hian hlim takin kan fate nen hian awm ve thei tawh ila ka ti. Buai reng zawng nun hi a ipik hluah hluah hian ka hre thin. Lalpa ani kha min venhim sak ang che tiin ka phun sep sep a, a hna avanga a inthlahrun ve theih zia ka hria. Thinrim khum emaw tih tauh emaw ka tum ngai lo. A chhungkaw chawm nana theihtawp a chhuah a chu chu pa a nihna anga tih tur dik tak a ni bawk. Ka pi thattu kan hriat hunah chuan nun hlim taka kan awm ve tawh ngei ka beisei. Danis a rawn au that that avang chuan in chhung lamah ka tlan lut vat a. A unaute tih harh hma chuan pawm thuaiin ka hnute ka pe a, tunah chuan a te tawh bik lo a, an intiah deuh tham tawh mai. An i telin an duhawmin an hmel tha hliah hliah hian ka hre thin. Chu zanah chuan U Remtluanga chu rawn haw lo a, ni e, a buai hle ngei ang a. A thluak mai ni loin a taksa chenin a rim dawn tih ka hria. Ni hnih hnuah zanah chuan a rawn haw a, a sawnna vak a la awm loh thu a sawi chuan ka lo thaw ve hak mai. Engkim kan la hre em em ang, engkim ti thei Pathian kan nei a, a hun takah a lo chet ka ring tlat a ni tiin ka kuah a, ani pawh a thaw suai suai mai. Ama mimal hna bakah ruk ruk case vel nen a buai thei viauin ka ring. Zanah chuan kan bulah riak a, chu ngawt pawh chuan min ti hlim. Min hmuh loh hi chuan ka ngaiin ka ruak huai te hian ka hre thin. Kar a liam leh a, U Remtluanga pawhin hma sawn ve zel bawk. Chu thu hriat ringawt pawh chuan min tihlim lutuk. Ka fate pathum ti mua ka en vang vang lai chuan inhnuai lamah awmpuite au tuar ka hriat avang chuan ka tlan chhuak a. Chutah, thawmhnaw dum vek a inthuam a, mask vuah tlatin awmpui pakhat zawk a vit ka hmuh chuan ka au tuar mai. Pakhat zawk chu tlan chhe tura tiin pindan chhungah ka tlan lut a, kawngka chu ka kalh nghal bawk. Ka phone chu dapin U Remtluanga chu ka call a, a la la thei mai lo leh nghal. Kawngka chu rawn ri dawt dawt a, ka fate lah chuan hlau tih hriat tak hian an tap tuar tuar tawh si. Pindan chhunga kan pawt dah chu la kangin kawngka lam chu ka hawi a, ka phone chu rawn ri ve chiah bawk. Lo haw rawh, tuemaw lo lut a nia hlauthawng zet chuan ka ti a. Kawngka a rawn kik leh tuar avang chuan ka au nghal that bawk. Ka fate tap chu pawmin ka kuah khawm a, Bawihi lo tang fan fan rawh u, ka lo thleng tep tih thawm chu ka chhuan hman tawh lo. Ka fate chu almaira chhungah chuan dah tumin ka che chiah tihah chuan kawngka chu a rawn inhawng thuai a. Chu veleh ka fate chu din hliahin ka bula pawt chuan ka theih tawpin ka vawm a. A lo inbum lai chu remchangah lain thutthleng chuan ka vaw leh vak bawk, mahse a lo indang hman tlat. A chem takin chuan ka banah rawn zai a, a na lutuk chu rak leh thatin ka fate lama pan chu ka theih tawp chuan a hnung lam atang chuan thutthleng bawk chuan vaw lehin ka fate pathum chu ka pawm nghal chawt a. Ka hnung rawn na zawk mahse ka fate chu ka kuah nghet sauh sauh a, chu pain a tihnat mai loh nan chuan ka taksa chuan ka hliah vek bawk. Thawk leh khatah silai chu rawn ri thuaiin chu pa chu ka sirah rawn let nghal tawp a, ka hlauhthawn bakah ka hnung na lutuk avang chuan ka thawk te chu sak vek mai. Kim Kim, U Remtluanga aw ka hriat rualin ka fate chu ka thlah dul ve ta chauh a, an ni lah an la tap tuar tuar mai, mahse buaipui turin chakna ka nei tawh lo. Kan fate kha ti tawk tawkin ka pasal min rawn kuahtu chu ka en a, a hlauhthawn zia leh thinrim zia chu hai rual a ni lo. Kan fate chu an rawn hruai police hmeichhe pahnih awm ve chuan an pawm sawn vat a, Hruai nghal rawh u tiin Biaktuang ambulance lo call rawh ti tuarin puan an rawn pek chuan ka hnunga vihna lai chu tuam a, ka mit hmuh te chu phe ruai tawh mai. Ka lo tlai avangin ka tihpalh tuar fan fan rawh aw, min kalsan thei lo. I fate nen hian kan mamawh che, ka lo haw tawh a, tumahin an tina leh tawh lo ang che. Nu i, tang fan fan rawh aw, hma hun kan la ngah lutuk, tiin ka chalah chuan a chal a rawn nghat a, a mittuiin ka biang a rawn far bawk. Chutah dim takin min pawm kang a, ka ner nghal chawk mai. Inhnuai lamah chuan min chhukpui tih ka hria a, ka meng chhuak thei tawh lo. U Remtluanga au tuar tuar leh motor kawngkhar ri dawt bak ka hre lo. Ka tha chu zawi tial tial tih ka hria. Min kalsan suh, min kalsan thei tawh lo, i hria em? I laka ka thutiam zawng zawng pawh ka la ti zo hleinem. Nu i min en teh tiin ka biangah chuan a rawn chul a. A tap tih ka hriat avang chuan ka theih tawp in inthing harh chuan ka en a. A hmaiah chuan vuanin ka nuih sak a. Ka kalsan dawn lo che u, nang leh ka fate enkawl ka la ngai lawm. Ka kalsan dawn reng reng lo che tiin ka mit ka chhing zui riai riai a. Engmah hre tawh lo chuan ka khawhmuh chu thim nghal hmuk mai. Misual pawh ka man tawh a, ka pi thattu pawh ka hrem tawh bawk a. Ngatinge i lo harh ve thei loh, nu i min ngai ve lo em ni tia ka pasal min betu chu chhan ka duh. Mahse ka thei lo, ka thawk chu a rawn buai leh a. Ka pasal mangang au te, ka fate tap ri chu hre mai la, khawiin ka hmu thei si lo. Aw a va na tak em. Lalpa khawngaih takin ka pasal leh ka fate kiangah hian min awmtir leh hram rawh. Kei lo nei an nei tawh lo tih hriat kha tiin ka rilru chuan ka tawngtai a. Ka awm insep dawr dawr laia monitor kiu vuai vuai chu hrehin a tha leh tawh e tia mipa phun ri chu ka hre reng a, mahse tunge nih tak ngial pawh ka hre thei lo. Doctor a ni erawh ka chiang hle thung, ka hmangaih che, ka hmangaih lutuk che. Chu mipa thinlung na tih hriat tak a aw a natna hlir khat chu chhan theih ka duh. Mahse ka tum nasat pauh leh a har ting a ni mai si. Nu i, tiin U Remtluang chuan min kuah thlawp a, kei erawh ka harh hlim a ni nen engmah ka la sawi thei lo. Ka aw chhuak thei lo ni berin ka hria. Ka hnung chu la na bawk nen min kuah zawng chuan ka ner sak mai. Lo harh leh avangin ka lawm e, a tih chuan zawi muang chuan ka kuah let a. Tinge min chhan miah lo a, tia min rawn en chuan a harsa lawm ka ti bah nak mai. Ka thawk te hi a la har riau hian ka hria. Ka hrethiam e, na lai i la nei em a tih chuan ka hnu an vihna lai chu ka kawk zauh a, kha mihring phiangsen kha ka that lo kha van nei a ni tiin ka biangah chuan a rawn khawih zauh a. Nu i, thil hrilh duh che ka nei a, i rilru pawh na viau mai thei tiin a thaw hawk a. A hmel awm dan atang chuan a sawi hreh hle tih ka hre thei a, eng thil tak ni ang maw? Kan fate an tha em tiin ka en kar a, a thil sawi tur nen ka ngai a tha lo zo vek tawh. Kha pa khan ka fate kha a khawih leh tho em ni ang? U Remtluang, kan fate an tha em ka tih chuan a bu nghat a. An ni chuan tha, ka sawi duh zawk chu dik a zawk a nia a tih chuan a ngaihna hriat loh hmel zet hian ka en ha ringawt. Ka pi te chuan nangmah ngei pawh thah tumtu cheu kha dik a vek a ni. I u a ngai en ngei kha tiin ka kut a vuan a. Mak ti lutuk chuan ka meng kawk kawk ringawt. Ka rin loh lam daih thu a sawi chuan min ṭhawng lo thei lo. U dika ber kher, engvang nge? Ka u anga ka en zia hre reng si a, mihring pawh hi kan lo va mak thei ngai em? Ka thaw hak a, engvanga ti nge nih le? Ka ṭhian leh ka u angah ka lo ngai asin tiin U Remtluanga chu ka en kar a. A awm a min kuah bei pah chuan a duh che tih hriat kha. Mahse ka hnenah i rawn let a. A pa hial kan tan tir takah khan a lung a dam lo ni ber. A tirah chuan ka ring bik lo a. Mahse kan inah an rawn len nia an awm dan awmpuite hnen atangin ka dawng a, ka ring hlel ta chauh a ni. An chhuah hnu khan in vel a enkual nasa hle a ni awm a. Ama hnen atanga kan hriat dan chuan ka pi kha inah lo va hmu hmasa a, chumi hnuah a duh lo chung pawt chhuak a lo nia. Kan chhui tia hriat khan a hlauthawng ta a, kan awm loh lai a lo chang a nih ber chu tiin hreawm ti tih hriat tak hian a thaw hak a. Tinge hetiang thil hi a tih chhan ber ka la hrethiam chuang lo. A fel hlein ka lo hria sin. Hetiang mi niang tih ngaihna ka lo hre lo a, ka harsat lai min puitu ber a nia. Engtinge hetiang a awm thut theih le? ti sapin U Remtluanga chu ka melh chho kar a. Ka thu hriat hian min ṭhawng mah mah a ni. Kum tawp lama a nupui neih tur thu a sawi te chu ka ngaihtuah a, ka pi chu ka ngaihtuah let bawk. Ka mittui a tla nghal. U Remtluanga te min huat em em lai pawh ka tana awm ve ve an ni. Mahse, U Dika erawh a rilru a dang ta si. A hmangaih che a ka tai nih leh ka fai pai tih a hriat hnu phei kha chuan huatna in a rilru luah vek a nih hmel. Min tihchhiat a tumna lamah ka pin a tawrh phah a, ka chhui nghal mai a rin avangin accident angin a lantir reng a, mahse thudik chu a thup hlen thei lo. Mahnia ka rawn haw loh char char atang khan hma a lo la ve reng a, finfiahna ka nghak mai chauh a, a pa zawk ka rinhlelh laiin amah zawk ka lo ni leh tih ka hriat khan a hlauthawng a ni mahna tiin ka ringhlelh tih hrilh tun awm bawk a, kan thawhpui ngei ka rin em em chuan min lo phiar ru ve reng bawk a. Khatiang lo hriat ruk takah chuan nangmahni a rawn bitum ta chat cheu nih kha. Ka lo thleng tlai ang tih ka hlau hlel lo ve. Thani aia hlauhthawn kha ka la nei lo. Chan cheu hlauhna avang khan ka mumal loh phah vek tiin ka kut chu a fawp zauh a. Kha min thah tumtu, ka fate ngei pawh thah tumtu kha mah maw? Kei min bitum hmasa lova kan fate a bitum hmasa kha engvang nge ni ang tiin ka phun sap sap a. A chhan chu kan pahnih a fa ni miau a, an ni tha nang hruai bo che tum a nih ber chu tiin a insiah ruh ṭawlh ṭawlh a. A thinrim hle tih ka hriat avang chuan thu dang sawipui vat a ngai tih hriain kan fate chungchang chu ka zawt thuai a. Damdawi inah an awm ve ve thu leh ka nu leh nurse ten an pawm tih an sawi chuan ka thaw huai a, ka hmu duh an na lo tiraw ka tih chuan ka hmuiah a rawn fawp vang vang phawt a, a tha chu khur dar dar tih ka hre thei, a hlauthawng tak zet a nih hmel. Na lo e, ka sawi tawh khan ropui tak ama nunna aia fate nun ngai hlu tun nei a, an him vek e nangmah vang liau liauin tiin min nuih suk a, ka thaw ta hak mai. Kan va hruai nge aw, lo awm reng la tiin nurse pakhat chu kovin min awmpui tur chuan a ti nghal zat a, a chhuak zui chu ka en reng. Ka fate an him tih ka hriatna chuan min ti hahdam huai huai mai. Chutih rualin ka mi rin leh ngainat em em U Dika chungchang erawh chuan min ti na tak zet thung. U Remtluanga leh ka nun rawn lut a, pahnih chu Remtluang an pawmin ka nu in pakhat a rawn pawm lut bawk. Ka bula an rawn mut chuan ka en vang vang a, min hnem ve tum ni awm tak hian an nui hlawm leh nghal. An kut chu ka hum a, min lo vuan let ve nghal zat. Ka ṭah nuih hak a. Inhim chu ka lawm e, ka chak nai nih hi aw ka neih chhun liau liau tiin an biangah chuan ka fawh sak diat diat hlawm a. U Remtluanga chu kan bulah rawn thuin an nu chu an hre hle che nih hi. An tawng ka vawi khat hriatna a ni hrethiam lo mai la an ve ve ngei che nih hmel. Heng ho pawh a nu ang mai a tuar chhel an ni dawn tih ka hria a ni tiin a phun sup a. A fate chu a kut lianpui chuan khawih dan danin In nu nen hian ka kal hlat san leh tawh lo ang che u. Ka venhim thei loh cheu vangin ka tihpalh a tih chuan a kut chu ka vawn sak vat a. Inthiam lo suh, kan hma hun hi mihring te hian kan hre hleinem. A hun takah i lo thleng tho a, tunah chuan hlim takin kan awm ve thei tawh ang. Kan fate nen pai nihna angin engkim min tihsak a, inthiam lohna tur i nei lo, kan hmangaih vek che ka tih chuan duh tih hriat ngawih ngawih hian min en a. Ka pasal mit ka en hian min hmangaihna chauh lo chu ka hmu lo. Hei hian min kalsan dawn lo tih ti chiang a, hlim taka a ang chhung a awm mai lo chu nge thlan tur dang ka neih chuan ka hmangaih a ni ve tho a, chu bak a tul dang tih ka nei lo ve, ka phatsan ngai bawk hek lo ang. Apa apa, Hluhlute unau thum a pa lam pana tlan phei chu thlirin ka nui var var a. Bolero atanga chhuak chiah a pa chu ke an va pawm nghal tai mai. Danis-a chang ve lo chu au chul a, a piang tlai ber tih takah a tha chak lo ber a, a pa pawh hian a duat zual hle. A pain a pawm rual chuan intithei zetin a unaute pahnih chu a en a, anni lah lo diau bik lo, a pa pawm chuan ngen ve chul a. A tawpah bawr luk chuan ka lama an rawn phei a, kawng dawm a taka lo en chu ka biang a rawn fawp leh zauh a. Ka dul lian zet tawh chu en lehin a fate chu dah thla a, Vawiin lam i lo chau leh em? An ti buai leh viau ang che a. Ka fapa te hian a nu lo ti buai nasa em? tiin an unau thum chuan a en chhuk run a. An ni lah thiam lo nih bik duh lo an inhek tawn leh zak zak tawh mai. U Remtluanga chu a nui hawk hawk a. A buaithlak ve ta khawp mai, khawih hman loh pawn nei lo. Pakhat ka hauh chungin pahnihin an lo khawih ve hman zel a. Mahse awmpuite a zarah kan inenkawl ve thei viau a nia tiin ka thaw hak a. Vaneihthlak takin U Terami pawh U Dika khan a sahuatah a lo vit lo hlauh a. Tunah chuan dam varin kan bulah an la thawk ve ve a, keini pawh inchhungkaw zinga mi ang maiin kan en tawh a. Ka nu pawhin a hna chawlhsanin in lamah awm ve chawt a, a tute avangin ani pawh buai ve viau. Pakhat chauh pawh harh tak a nih laia pathum lai enkawl chu kan hah zual a, mahse inchhirna emaw, lungawi lohna emaw ka nei lo. Ka fate hian ka nun an ti hlim a, ka hmangaih bawk, ka naupan lai anga an awm ve lah ka phal hek lo. An pa in theih tawp chuan min enkawl a, nu leh pa nei lo mai lah tunah chuan ka pasal avangin engkim ka nei a, chu lo beisei dang ka nei hek lo. Room kan thlen rualin an tih dan ngai tein an pa fali chuan a inbuan zui leh nghal zat a. An sirah chuan chair ah thuin ka lo awm ve reng a, ka pasal lama tawk a inla pa ve tak leh khirh em em. A fate hma erawh zaidam leh nui huau huau chu ka en a, ka nui leh sak thin. Kan inhau ngai lo chu ka ti lo, mahse ka tana natna khawp tling turin eng tawngkam chhia mah a thinrim lai ber pawhin min sawi khum ngai lo. Keimah zawk hian ka chhuah chhal leh zauh thin. Mahse chung hunah chuan a dawh thei zawkah tangin min be duh ngai miah lo a. Inbiak chhunah pawh tawngka dam dap hian min be thin a. Chu chuan ka thinrimna pawh beng dai leh thin. Nupa chu engkim kan inhrilh ang a, kan thiam lohnaah inhrilhin inhauh chang kan nei thin ang. Mahse chutiang hunah chuan inthenna thusawi hi tih nghal mai loh hi lo that zia ka hre chiang a. Mipa te pawh hian kan nupuite dawm dan thiam ila hmeichhia chu awm lem zawk kan ni hria a, kut thlak ngawt lo a, dawhtheihna nena kan enkawl ve a ngai. Kan hun kal tawh kan tihsual khan tun hunah hian inhriatthiam tawnna leh inngaihsak tawnna min pe tih a ti chiang hle bawk. Chawlh ka la a, a tul tawp khawk a nih loh chuan i nau neih hma loh chu ka chhuahsan tawh lo ang che. Zan kan mut hnu chuan ka dul chul pain a ti sup a. Kan fate an muhil tawh a, keini pawh kan mu zui ve kha nia. I chau viau ang, kei lah hi eng ti thei ka ni si lo a. Kan fate lah an hrisel em em bawk nen tiin ka nui hak a. Ani pawh nui ve huk mai. Ka nuin an chhun che tia a dikin ka ring, i kut a hlei bawk nen ka awih thlap ka tih chuan ka biang tawn tawn ah piai vak a. Ani tel hian i duhawm tulh tulhin ka hria, ka hmangaih ngawih ngawih mai cheu nih hi. I tel lo chuan ka dam theih pawh ka ring lo, a tih chuan ka nuih var var a, ka kuah nghet sauh sauh mai. Ka dam chhungin ka hmangaih ang che nga i nupui leh i ta liau liau chiah ka ni reng bawk ang tiin keimah zawk chuan ka fawp a. He ka pasal hi ka tawng lo ang tih ka hlau a ni. Rilruna tawp khawkin min siam a, mahse mah vekin a ti reh leh a, ka dam chhungin a tan chauh ka nung reng tawh ang. Khami thleng kha thununtu tih thawnthu chu ni e, kan lo me.